Chibai ule mi kan nghak lawk ang aw. Kan market chungchang mi ina min lo sawina zawng zawngah keimahni ah engtin nge Kan sawi let ve dawn, kan rawn tun hi tum khatna a ni a, lo nghak lawk ru aw, mi kan nghak lawk ang, umm i tan ang aw. Ah Tuesday night Mary khan min lo post nasa a, hei ka birth certificate India mi leh sa ka nih zia a ni maw, India mi leh sa ka nihna birth certificate a awm a, Aadhaar engkim. Kan nei bawk a ni aw, hei hei hi kan birth certificate ka rama ka awm zia a ni a, chuan license pakhat mah a nei lo min tia te kha hei dawr license kan nei vek a ni maw, chhungkua ten mahni chhungkua in kan tang rual a engkim felfai deuhin kan kal ve a ni maw, dawr license kan nei a chuan tun hi. Cosmetic leh skin care kan zuar a, cherna te, ngona te hi incheina a tel vek a ni. Incheina zuar te chuan collagen te, ngona te, cherna te an zuar vek a ni. Kan hre vek ang a, tiang kha thil awmzia a ni a. Chuan Tuesday Nightmare ina a post ah khanin kan hnathawk te bang tawh te pahnih khan an rawn tawng chhuak a, an rawn tawng chhuahna ah khanin pakhatin, A product te kan chhiat a, expiry kan kan bel thin a tih ah khanin evidence a awm vek a, khawlna pawh kan nei vek a ni. Hei live a ni a, a dawt te te in kan rawn che dawn kan tih kha. Hemi product hi face mask a ni a, thai chhuak maw 380 a kan zawrh kha kan hralh thei em em a, customer te tana an mamawh reng avangin dawrah kan dah reng a, kan hung reng bawk a ni. Tah hian hmuh angin ka lo hmuh chiang ang cheu aw. Mi lo hung lawk tawh e aw. Hei hmuh ang hian maw hei hi a ping a ni a chuan hei a in ang ve ve hi. Chu chu hetah hianin enge danglamna tih chuan a in ang ve ve. Hetah hian expiry date hi An ti dik lo. In ang ve ve tho si. Tah hian expiry date a awm vek a ni. Tu pawn rawn check se, police pawn a tu pawn rawn kal se. Tah hian a inziak vek a ni. Heta a kawm a, a dik lo avang khanin customer ten an hrethiam lo palh ang, a dik lo emai kan tia, kan hriat a. Enteu, expiry kan bel a tih te kha kan hnathawk hlui pa in ka sawi lo khang kha a ti. A sawi belh nge ka hre lo a. Chu chu hetah hian hei expiry ah pawh ni se hei hi a dik a, a ping hi. Hemi hi a dik lo na kha company tanga an tih dik lo a kha kan hriat a ni maw? Tiang kha a ni a hemi pahnih hi. Chu chu thil awmzia a ni a, hmang tawh te pawn chhiatpuina an nei lo a ni. Kha kha ka rawn sawi duh bawk a, chuan cherna ka zawrah khanin kua ah a kal a. Kan thau a te pawh a paih ta a, kan that pui em em a, a thenah chuanin thawk nghal te awm lo ve thin a ni. Hemi cherna pawh hian expiry a zo a, a zawh a pawh hman leh theih maw, ei leh theih chi a ni a kan ti a ni. Khatah khanin hei hi vawiin a thi tur a ni a, a la zo lo tihna a nih chu hetah pawh hian. Hemi cherna pawh hianin video ah kan sawi chiang bawk a ni. He cherna pawh hian sawi tawh angin Damdawi zuar kan ni lo a, drugs license i nei em te kha min rawn tia kan inbia a ni, Tuesday nightmare i nem pawh ni se. Mahse keimahni ah chuan damdawi zuar kan ni lo a, kan neihna chhan tur a awm lo a, skin care kan zuar a, dawr license kan nei a, hei hi a tawp em em mai a ni, dawr license kan neih ah hian maw, dawr license kan neih ah hian chuanin ah a thawktu hlui te engati nge kan banna chhan tihah chuanin phone te kan lei sak a, theihtawp kan chhuah sak a, customer te ni nitinin complain an thinchhe lutuk ITI lam maw khami bialtu te kan customer te pawn in la hre mai thei te ve deuh thinchhe ve deuh te kan tih thin kha khang te kha an ni a chuan pakhat pawh kha Ricky an tih te pawh kha ni se sawi tur kan ban chhan a awm vek a ni warning pek ngai leh pek ngai lo ten awm a thawktu te ah pawh Kan customer te tan hian hnathawk te an fel loh chuanin ka tan tih ngaihna a awm lo, ka chhawr reng chuanin tih ngaihna a awm lo. Customer te tan a hahthlak a, buaithlak ve a, tiang te te kha a awm ve. Sawi tur tam tak a awm a nih chu. Evidence nen kim chang deuhin engkim kan nei a, chuanin kan thil zawrh expiry an zuar aniang a, chuti khati tih ah te pawh ni se. Kan lo pek palh eng emawni anga te pawh lo awm palh ta se, khanga te pawh an complain a, product a tam a, kan lo hriat loh palh eng eng emawni te a lo awm thei a ni. Khangah khanin ih complain theiin kan dah a, engkimah maw tiang te te kha chuanin Thailand product, Korea product tiang te kha kan zuar reng a, Burma product ang ten chuan Burma buaiah hian buai suh u, tah ka ramah ka awm a, tah birth certificate ka nei ka tih kha maw. Ih, ka nei a, civil ah ka piang a, ka pa Thenzawl khua a ni a, maw tiang te te kha thil hi a awm ve, chhanna kan nei thin a, ah social media min chhawlna zawng zawng hi chu ka hrethiam a ni, mahse kha chu hmel nena engtinge caption ah dah nizan khan nizan lamah khanin warning he nu hi bum hmang a ni mipa te kha fimkhur rawh u rawn ti ringawt a, tunah chuanin. Tunah chuanin caption te pawh kha a ti dang leh a, khang te te kha chuan thil zuarah pawh ni se tan bik nei leh tan loh bik nei a, mi tih hmingchhiat hmeichhia ni bawk, mahni Mizo pui hmeichhia ina Mizo mahni Mizo pui maw pui hmei pui hmeichhia tianga in tih hmingchhiat chak lutuk avanga tianga post darh hi Keini ah source a awm vek a ni. Customer te ah pawh engti khawpin min sawi chhe mah se, source awm se keimahni ah pawh order hrim hrim keimah pawh ni se ka la thin a, a hnu ah a hnu zawng zawng ah hnathawk te an awm vek a ni. Hnathawk te nen engtin nge an deal, customer te an lo ti tha lo nge, product chungchang expiry ah pawh eng nge eng nge awmzia tih kha min hrilh loh chuan ka hre lo a ni. Enge awmzia hi ka hre lo thin tawp a, tiang te te kha sawi tur tam tak a awm a nih chu, thauna kha min va pe lawk, thauna an hre duh a nih chu, thauna pawh kha ka rawn sawi ang, ka rawn sawi dawn, sawi tur tam tak kan nei a ni aw. Thauna te pawh ni se Christmas dawn khan an duh em em a, zawttu kan ngah a. A ingredients a te engkim hi a chah hi a har ve thin a, a dang min lo lak sak lawk, chah hi a har ve thin a, chuvangin kan ineng lo lo a ni. Kan zuar nghal lawk thei lo a, Christmas hma vel khan kan khaih lak a, kan rei em em a, tun hnaiah kan zuar, heng te hi buaina an rawn siam a, hemi buaina ah hian maw Company ah an product engkim kan lei thei a ni. An product engkim kan lei thei a, a ingredients kan lei a, chuan a hma pawn kan zuar thin thauna, a bur, a pocket engkim a chhiat lutuk avangin ka siam tha. Heng te zawng zawng hi keiman chawiin heng man te hi la lovin kan zuar a ni. Khang te kha sawi tur tam tak a awm vek tho a ni chu. A, chuanin ka hmul tih tlakna kha mi lo lak leh lawk khawngaihin hmul tih tlakna pawh sawi tur kan nei a ni. Aw, hmul tih tlakna te pawh kha kan rawn sawi ang. Hei Mwex kan zawrh maw? Mwex kan zawrh ah hianin A chhuang lum vut vut a ti min tia, chhuang lum ang chu ka siam a nia, khawl ka nei thei lo, mi anga company anga din ka ni lo a, hei hi hemi ka M-wax phei chu tu pawn rawn zir se, damdawi thiam pawn ti se tah hian chemical engmah a tel lo a ni. A lei tawh te atanga kan hmul hi kan pawt fai thei lo chuti kha tin tih chuanin rawn complain se ti thiam lo leh a tui hi khua lum chuan a lo ril ve thin, a chhan chu hetah hianin. Chemical a tel lo a, a lum chuan a lo tui ril palh ve thin. A chhung hi kan lo check hman lo. Kha tah tak khan complaint theih kan tia, khata complaint ah pawh hmeichhia pakhat aw ih a tu a tu tu in nge hman tlak lo an tih ah khanin khangah khanin rawn sawi thin ula ka duh thin a nih chu. Hemi chungchang ah pawh ka siam a nia, kan thun anga kan chhuang ang chu hemi mwex te pawh hi. Siam a hahthlak em avangin englai pawn ka zuar ngai lo a ni, hemi hmul tih tlakna hi IG ah pawh Facebook ah pawh ni se, in hre vek thian teh u, ka thil zawrhna ah pawh ni se, ka mworks hi ka zuar reng lo, a chhan chu ka siam hman thin lo a ni, tiang te te kha a awm ve a ni chu maw. Umm. Dan ang te te eng kha chu a dawt te te in kan rawn kal dawn. Hetia kan rawn live hi buaina siam duh engmah kan nei lo. Mahse kan customer te mi lo follow mi lo follow tu ten an hrethiam lo a, umam enge awmzia enge awmzia tiang hian an tih cheu a, thu dik hre duh leh engkim hre duh in tam avangin ka rawn hrilh cheu nih chu maw. Khang te te kha a thawk tu hlui te ah pawh kha ni se an thawh an kan banna chhan kha awm vek a ni. Free deliver kan tia pawh delivery charge lo la te maw, discount kan tia pawh rate pangai a lo zuar te. Vengah mi pahnih pathumin buaina thai chhuak shower gel ka IG a kan customer pakhat pawn a la hre mai thei. Shower gel kan zuar a, a va deliver dawn a, heng te chu tha hleihnem, heng te chu tha hleihnem englo ngatinge lei duh a, Burma product a nih hi a lo va ti ringawt a, kan customer nu bulah, kan customer nu in. A va han mawl em em delivery boy kha. Kha pa khan a rawn deliver leh dawn a nih chuanin rawn dah tawh suh u, ka lei tawh lo ang min ti ni. Chuan kha kha chumi chumi chungchangah pawh ka ngaidam. A hnuah delivery charge a lo dil anga bungrua kan discount a pua rate pangngai ang ten a lo pe ang maw? Tiang te a nih vang khanin tih ngeina a awm lo va kan inchawlhtir te. Maw chawlhtirna chhan kan nei vek a ni. Anmahni in maw source engmah pawh an nei lo anga anni pahnih khanin an an thusawi ang zawng zawng kha keimahni ah tunah an insawi a ni chin lawk pawh khan kan inkhawl a engtin nge an sawi an tawngkam engkim kan nei vek a ni evidence te pawh ni se. Khangah khanin a thawktu hlui te an nih vang khanin engati nge an banna chhan, engati nge tianga thawktu hlui an nih vanga an hnathawhna te engtin nge eng vang nge an sawiselna chhan tih te kha ngaihtuah tham a ni. Chuanin Tuesday Nightmare-i pawh ni se eh ti em em khan min hre chiang pawh a ni lo maw ka product te mi sawi entu tam nge mi ngaihven duh vanga Lehlam, ṭan bikna nei si, ṭan lo bikna nei si. Mimi online shop leh Mami shop tih hi a inang lutuk, an hre pawlh ṭhin. An hriat pawlh ṭhin avangin intitheiin kan post ve ngai lo. Khangah te khan engati nge public ten insawiselna tan ten kan hman a ho lutuk a ni khang te kha maw? Burma tih buai te hian buai lo tur mihring kan nia, Mizo kan nia, hetah kan hming, kan nu leh kan pa ten awm vek. Maw product ngaih loh ah te pawh ni se ah ih heng heng chungchang ah hi chuanin umm theihtawp kan chhuah a hei na chhawk na te pawh ngaih bik leh ngaih lo bik te muttui na te pawh ngaih bik leh ngaih lo bik te an awm a tiang ah te ka product hi a tha ber lo ang a ngaih lo te pawh tha that pui lo te pawh hmanhmawh lutuk avanga a la thawk lo tih a tiang te pawh an awm lo thei lo a ni. A thenin an thatpui nga, thenin an thatpui lo anga, tiang te kha awm lo thei lo ania. A chuvangin an ngaihdamna pawh ka dil tak meuh a nih chu. Mahse, keimah chuan complain theih ka ti thin. Ngatinge complain loh? Ka hmai helai hi chhia a, chu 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 lo ti ta se. Hmeichhia pakhat kha chuan a rawn complain in ka hria a, mahse message kha a bo ta daih a, chumi khawchhak product hei China ang kha ka hmang a tiin ka hria a, ka reply leh dawn kha a number kha a bo ta daih a ni. Chu nu chuan mi rawn sawi dawn ta se, keimah pawn min bia se maw ka phur thei, kha kha chu ka la hria a ni. Message atang te pawn evidence an neih chuan tiang te te kha felfai deuhin kan kal a, chuanin Facebook lamah te pawh kan thil zawrh te kan delete na chhan hi tuna buaina hi ching fel ila. Za, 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 kan zahawmna te, rim taka kan thawhna te, kan hnathawk te hei ka bul hnaiah an awm vek a, kan vaiin kan awm vek a ni. Zahawmna an nei tawh lo. Community ah post Community ah post aw. Tunah number four zuar kan ni lova ah an ni tan pawn. Thil tha lo deliver thin. Mi bum hmanga mi zawng zawng hmai leh taksa ti chhe thei tur khawpa sumdawn nan hnathawk thin ang an kan zahawmna a awm tawh lo nih chu. Tunah Facebook ah te pawh min troll ang mi tam takin pawi ka ti lo ka tuar thei in hre vek. A chhang let ngai lo cheu. Pawi ka ti lo. Mahse, Tuesday nightmare in khatia min tih kha chu maw ka khur a ka thah te ka rilru a na lutuk a ni. A chhan chu keini ah tunah pawn kan thusawi ang zawng zawng kha source kan nei vek a ni. Kan neih ang tlukin kan awm mai mai lai khatia min tih kha maw engati nge ka ti a thawktu te ah pawh khanin Kan ban chhan hei a thawktu ten an hre vek lo tap chu an tap mi. A thawktu te pawn an hre chiang vek a chuvangin a chhan chu khawiah pawh ni se ah mil lo tu leh hmangaih tu hmangaih lo tu maw haw tu leh ngaih tu tan tu tu pawn kan nei vek ang chuvangin nangmahni zawng zawng thlir tu te pawh ni se in duh ang zawngin ah in ngaihsang ang zawng ten ka ka lo awm lo te pawh a ni thei a tiangah hianin ah kan perfect thei lo nih chu keimahni ah pawh ni se customer te ah pawh. Tih dik lo tam tak kan nei ang. Keimahnia pawh kan lo hah. Message te hi zariat chuang te ania. Mahni chuan a hahthlak a, mahni na tih vek a, harsatna a awm chuan mahnia tih a customer te nena in deal ka duh a ni. Tunhnai phei chu hnathawk pawh kan la tawh lo va, keiman ka ti vek a, dawr tihfai te engkim hnathawk ho ina an tih ang kha ka ti vek a ni. Khang kha nuam ka ti a, a chhan chu hnathawk tam tak kan lo nei thin kha, kan hnathawk hlui te pawh khan tikhan min tih kha. Chuvangin ih tiang kha tawng ka duh tawh lo nih chu, a then chu a thawntu te, deliver tu te, a neitu te nena inhmelma tura siam tiang hnathawk te pawh an awm. Khang kha inzilh leh warning inpek in awmzia a awm lo a, kan sawi tir te pawh an awm a ni. Tiang te te kha awm thil awmzia chu maw? Nge kan sawi hmaih awm em? Hmm? An dawn mi? Ah, ti zawng kha a ni mai a, tiraw? Um. License ka hmuh leh rawh. An tam lai hian hei license kan kan nei tih a. Hei kan dawr license aw, dawr license en chiang rawh u. Hei a thlalak te mipa thlalak in lo ti nge. Chhungkua in hna kan thawk maw? Sum, capital, te pawh ni se, chhungkua hei hi ka pu nih hi maw? Tiang te te kha a awm ve, hetah dawr siamin tikhan kan ti a, hei birth certificate chuan expiry zuar anga te pawh ni se, customer te pawn rawn sawi se, mami bulah in complain, mami nen in inbia em? Emaw harsatna a awm em? Tiang te kha zawt teh u, a sawitu te pawh ni se, keimahni ah pawh complain theiin kan ti a, chuanin ih damdawi zuar kan ni lo a, drugs license nei turin damdawi zuar kan ni lo, incheina kan zuar a, ngauna te cherna te tu pawn an zuar ang, incheina zuar chuan chutah pawh herbal kan zuar thin, hei hetah pawh inziak, hei phei chu vawiin a thi tur chauh a ni, mahse post hrang hrangah khan expiry zo tawh a ka ti mai, ka ti mai a, mahse ei chhunzawm theih tiang khan ka sawi. Video ah pawh awm vek a ni, kan post lai te pawh kha kha expiry zuar an ti a, public a zuar ah chuan hei hi a awm ka ring a, kha kha ka rawn sawi tel bawk a ni chu, tiang te te kha keimahni ah pawh sawi sawi theih kan nei ve vek a ni maw, ih nakinah engtin nge tunah hian thil awmzia ka rawn hrilh cheu a, nakin zelah engtin nge kan thleng ang. Kan chhunzawm zel ang tih chu kan rawn ti nawn leh zel dawn a, hemi ka live na chhan chu tam tak zanah te pawh ni se a then chuanin Burma haw rawh chuti kha ti tawngkam mi an thusawi ringawt ringin tawngkam chhe tak takin mi rawn tia hmeichhia pawh mipa te pawh ni se A, ka ngaidamin ka hrethiam vek a, a chhan chu an hriat loh vangah ka ngai a. Tah hian birth certificate kan nei a, khawi atang pawn pem ila, khawi atang pawn awm ila, nu leh pa te an then chuan kan kual kan kual ve mai a ni tih theih kan nei lo tet lai chuan puitling hnuah mahni ramah kan awm a, chu chu ni mai. Buaina a awm lo. Ramchansanga maw pa hming a inziak vek a, ka birth certificate te a lem in rawn la ti hram ang e, tah a tui ek vek a rei tawh lutuk a, tiang te hi in sawi hma in ram mikhual kan nih chuanin dan ang takin mi civil engkimah dan in chhui rawh se, hetah engkimah hian kan hming engkim sign na ram nihna a awm vek a ni. Tam takah Burma mi Burma mi tiin an sawi thin. Evidence in ka post dawn mi aw ka ti thin customer ten ngawi mai mai rawh mami hrethiam rawh hrethiam rawh i tawng tur a nih hi i thleng chhin hre rawh hrethiam rawh min tia khangte vangin kan hrethiam a kan ngawi a mahse hei hi chu a na mah mah nih chu a na mah mah a tunah. A thil post te pawh in hmu ang a, a post hmasa ho in screenshot ah te pawh a tawngkam te kha en chhin rawh u. Body balm chungchang ah pawh ni se, an number nen fak tu te kan nei vek. Vawi leh khat ah a lang thei lo. Product re re a lang thei lo. Vawi leh khat a thawk nghal product hi zawrh ka duh lo. In hmai vun in taksa te chhiat ka hlau. Khang ah khan in a thawh nghal loh chuan in a chhia in lo tih pawn tih theih ka nei lo nih chu. Ah. A thawh a thawh a thawk nghal lo a, vun a zir ka video te tinah sawn en chhin rawh u. Kar khat chhung pawn a hriat ang a, mahse kan taksa kan vun a zir ka ti thin a nia, video ah te sawn tikhan fair takin ka zuar thin a ni. Ka customer te zawng zawng in ko chhuak ula, thil chhia kan zuar thin nge zuar thin loh in hriat kha. Chuanin. Enge kan sawi leh duh tih chuanin eh kan product chungchangah te pawh ni se sawi tawh angin damdawi te pawh ngaih leh ngaih lo kan awm a. Incheina leh skin care ah pawh awm ang. Kei hlawhtling anga inngaih vangin tiang em em a in inngaihven a intihchhiat hi tha lo a Mizo leh Mizo kan nia lungrual takin in support in Mahni Mizo hmeichhia hlawhtling te hi kan hmu duh zawk lo mi? Theihtawpa kan chhuah chuanin tunah a thawktute sawm chuang 20 dawn kan awm. An ei bel a nia, a hnathawhna an nghet na a nia, nuam an tian thawk a. Nuam an tian thawk a, tiangah te hianin mi eizawnna leh mi hnathawhna kan vaw chhia tih te hi min hriatsak ula kan duh nih chu. Chuanin tunah hian awm awlin aw awle.